I pu chhuak hnem hle mai a tawh sa bawp leh sa kha maw ramhnuai atang khan kan hriatpui che a kha kan naupan lai deuh khan khatiang sa bawp han put piah lamah khanin eng nge ni a nula lampang emaw a thlawi lampang han put deuh vauh vauh pawh kha i nei tawh lo maw? A nei hran lo e khati lam pang kha chu. Awle hei tun tumah chuan pasal tha em em mai Michael Puia ka han inkawm thei dawn a lawmawm khawp mai tichuan hei Michael i saka hi kan tlangval lai khan ka i nasa hle mai a khawtlang hriat kha nia engzah chiah nge i lo kah tawh i hriat la hre thei em? Ka hre thei chinah chuan Zathum ve chu ka ka khut thei a se ka kah zawng zawng hi za sawm nga vel nia a then a kha chu za sawm nga hi chu thangpui kama ka aw ten nia maw. A niang a aw lampang pawh hi ti thei riau mai a zathum vel a nih dawn chu tiraw i aw leh i ka chu. Aw ka bet khawm chuan zathum ve nia. Nia. Vahrit ram ar tih hi chu ka ti ten ngai lo a maw? Umm. Zawng hau huk tih vel pawh hi chhiar ngai lo tura sa taka an. Che ngai lo e, sa pangai chin a ni mai, sangang tih te tiang ho kha ka ti thin a ni. Umm. Nia. Tam tawh hle mai a, a saka kan luh hma khan kha kan tlangval lai khanin sam kawlh rawt a ramhuai hloh avanga. Sam tla kawlh rawt a han dam loh kha i nei tlat mai a. Nia. Ka ka hre chin chiah lo deuh kha chungchang kha khawi lai ramah nge engtin nge a thlen dan chiah kha mi han hrilh dawn a mi? Eh Khanglai ram kha sawmi zawng si kam kan tia maw? Aw. Khanglai sabawn kam a ni chu. Pangzawl kawng. Aw Pangzawn kawng sawmi Pangzawn a kan dawn a. Vei rama kawr te phun chawng tui kan tih mawng a ni chu. Khang laiah khan si ka rai a maw? A kum chiah kha ka chiang tawh lo a, ka hriat dan kha chuan sanghnih pariat kum nge pakua kum kha chiang chiah lo chung lai pawh ve chuan a ni hi ka hria. Si ka rai kha khami kha ka dam kho. Ka dam lo kho kha nia maw? Ka si rai na. Sangha dil hian ji siam tak a tawrh khalai khan engtin nge si in han siam khanin khulai hmunah khan riakin a mi i zu Si ka rai tak kha chuan khunglai khuan a khak lawk a pu Zosanga ten ro an nei a maw? Khami an ro nei atang khan tikhan ro atangin rek em em pawh ni chhan lo khan ka zu rai thin a ni chu. Engtin nge sam tla kawlh rawt i sam zawh lai khanin ka hria. Aw ni e. Khalai chiah kha min han hrilh teh bul thum deuh atangin hriat a chak awm em mai. Ka sam zawh tiah khang laia ka sam zawh dan kha thleng lai ti mai ang awm zu thleng a ni mai a. Chutiang hmeichhe sam ang em em a zawh kha ni lo a maw? A khang lai hunah khan ka sam zawh kha chu. Tam tak chuan i sam zawh vang kha nia an tia thenkhat chuan i sirai vang a ni hi i sam te pawh ka kawlh min tia maw. Sam zawh vanga sam tlak kawlh ngawt na chhan tur awm hleinem tur awm a enge hmuh te ni em. A khang laia ka sirai kha ka dam lo kha ram pawi kha khami a khang lawk a ka sirai na khang lawk ah hian kham sang deuh mai hi maw a awm a. Khami kham atang hian ramhawi anmahni tak kha chu he an hmai kha chiang dawn ka hmu thei ta chuang lo a ni. Khami ah khan an rawn kho thin a khami kha ka mumanga te then chu a ni ta ka dam lo lai a ka hmuh te an ni ta then chu hei inah te an rawn kho a hei tiang riang kan ti maw heng laiah chuan inchung kawng hrit in te a ni lo a sam type ang chung tiang. Biangah hian ti hian an zawh phei a maw? Tikhan min kan hawn ta mai kha a nia. Si kha ning zah nge zu laih hman i dam loh hma khan i lai tam hman em? Rai zo hman e, ka dam loh hma khan ka rai zo a, sanga te pawh ka tar awm. Tichuan chuta tanga ning zatah nge in dam loh chho a ramhuai chu an lo in lan? Thla khat hmuh ve niang. Inah te in mu a dam lovin chuti mut lai chu liang te tiang liang te kha ramhuai khan an rawn zawh a an lian lo tihna nge nge. A lian lo tihah khan khe mihring ang te an ni mai chutiang an te se hran lo an palen hran lo a maw tunlaiah miin kan tih tihna kah a vantlang ang kan tih ve ang vel ni mai tiang ang rawn vel ni. Enge saruakin nge kawr ha te an rawn kal dan? Saruak pawh an ni lo, ka hriat dan chuan ka hmuh ve dan chuan hei sipai inthawm angin khatiang khan thawmhnaw khan Police uniform aw khatiang form ha khan silai te pawh an keng alawm. Tunlaiah hei phone ata kan han en a silai indona ka AK an tih maw? Aw AK-47 aw khatiang ang hian an keng a. An rawn zawh thup thup an kal hual che tihna a ni maw? Aw chu chu an rawn kal a. Sawi an nei em? Nei hran chuang lo a sawi kha chu maw? Aw. Chuan vawi khat kha nei hran chuang lo ka tia. Ka mumangah hian a tak a ni lo in maw? Ka mumangah hian vawi khat mah heng lai ram hi si ang tih te rawn ti tawh suh tih kha mumang ka nei ta a ni. Ka hriat dan kha chuan khami ka silai kha tikhan a mak ka tih deuh chu tikhan an rawn kho ta a ni. Heng lai phai reng hian an rawn thleng a ni. A chang chuan khi Mizo tui ram kan tih thin maw? Khemi kawng ramah hian kang lo khan Pangzawn kawng ramah hian an let kha ve thin a ni. An lehna te pawh hmun atang hian i hmu vek thei tih a ni maw? Engzat nge ni vel? An tam lutuk ka hmu vek thei a chuan. A battalion khan an awm ve a ni ngai tawh. Saw tam Pangzawn kawngah khawn Hmanah khan inluah te u kansa te lo kha i hre aw Pangzawn kawngah Sawnglaia Mawnlung kha chuan kawng hrit in hi an ren a maw? Tah khan ti khan hotu ang deuh hi a awm a ni. Khami an hotu khan khami An sipai lalpa kha awm tih a ni maw? Aw tah khan a awm a tikhan an ret kha reh mai zel a ni chu. A nih chung zingah chuan hmeichhia te an awm ve em an sipai khan? Awm e. An hmel te nge han ima tai deuh te nei em? A ni hran chuang lo ve khati zawng an hmel rang thei em em ni chuang si lo kha sam zawk sei ve tawh te chuan ni ta. Sekatia ka ngaih tawh hian tikhan engtin mah chu mi ti em em hran lo a an rawn kan a tikhan an let kha leh mai zel kha mak ka tia set khang lai huna ka thin hmu tam tak kha han sawi vek dawn chuan thin mawi a ni dawn si lo a thenkhat chu zep then a ngai ta. Kha ro ngai tha tu te leh mi kawm tu te pawn inhriat thiam a ngai a, mi pawi kha sawi thei a ni. Kha kha chu. Mihring ang te khan an rawn lar tihna a ni maw? A, Kohhran hian pakhat Kohhran hi a tel ve ang a ni chu. Kohhran upa angin nge? Kohhran khan nei ve tihna nge? Aw. Kohhran nei ve ni lo khan Kohhran pangai kha an tel ve a ni chu, chumi zingah khan. An Kohhran hming sawi chi lo maw? Entirna Mizoramah. Presbyterian te, Baptist te, UPC te aw khatiang khan awm a, khatiang kohhran khan tel ve a ni maw ramhuaiah chuan a va mak ngai ve, engtin nge an tel ve tih hriat dan. A, an tel ve tih ka hriatna chu khang ho zawng zawng kha khami zingah khan an awm ve a ni chu. A mak dangdai hle mai a tawh. Tichuanin khatianga. Helai hmunah hian lo kal tawh su te an han ti che a, chulai chu ni khuan sik chhin zawm a khanin i hlau a, i sam kha a tla kawlh nge hlau chiang lovin a tla kawlh ve hrim hrim. Chu tak chu chunglai takah chu ka hre thei lo a, nge ka dam lo vang a tla kawlh nge khang ho khan min khawih na ve deuh nge ka hre lo maw? A tunlai chhan chu ni se khanglai hunah te chuan phaileng kawng hi. A na kang lo ang tluk ve a nia, zo kawng ang an nia, tun hnuai hian a rawn kang cho a ni mai a maw? I dam loh chhung kha rei em? Rei ve thla khat ve chu nia ka dam lo. A tunlai san chu ni se, lunglei vela damdawi in a i phur kha ngaw tih vet kha nia. Khang lai hun kha chuan thin an a harsa maw? Mi han pun a, han englo han inzawn thlawh ngai ta a ni kha kha mipui hma. Kan za avangin ti lo mai mai kha kan ni zawk mah ni chu. Tlem a tlem mai thi lo chauh a nih chu a. E, thi lo chauh mai pawh ni loin ka thi tuk ang a ni chu. Umm thin tho leh ang deuh i ni tihna a ni maw? Thenkhat chuan sawi se khatiang a ka dam lo ang te chu vanram ka fang te pawh an ti thei maw? Khatiang kha va sawi kai ten pawh ngai chuang lo a ti a. Tiang vel kha nia. Vanram han fan lampang ai chuan ramhuai lampang hlir kha i hmu mai a, i a tha lo hle mai a. Chutih lai chuanin i piang thar lo tihna maw ni le? Ai chuan chutiang a ni lo. Thin pakhat kan hrilh ang che. Tikhan ka inlo ta a ni, ka dam lo ta a ni. Mak ka tih deuh chu khang lai khan tukhat chu ka mu mang ti mai ang, ka hmu zuai zuai ang hi a ni. Kha khan ka dam ka dam dawn hnai tawh a ni chu kha tawp lam ti mai ang maw. Ka thil hmu ve kha chu khami a ka thil hmu kha chu mak ka ti ve, keipawn mak ka ti ve thei a. Ni hi a rawn khawk a ni, ni eng ang hi. Khatia ni eng rawn khawk ah khan he thawmhnaw va vek in a ha maw? Khami kha ni eng ah hian ti hian a rawn phei a ni chu. Khami ka hmuh atang kha kha ka lo ngai ve dan ah chuan Pathian a rawn in ra ka ti mai a maw? Aw van tirhkoh a rawn in ra ka ti mai a. Khat atanga dam kho ka nia maw? Amah pawh chumi atang khan. Kohhran ramah pawh ti mai ang. Chutia kan va inhmang em em chu ni hran chuang lo va, ka ten kho ve a, Pathian hi kha atang khan a lo awm tak tak a ni tih a kha ka ngaihtuah ta a ni. Ropui hle mai. Khanglai englo ti mai ang, ka dam lo chungchang leh khati ramhawi kan hmuh kha chuan Kohhran kha ti khan kan ngaihsak lutuk lo a, keimahni pawh maw kan lo inkhah dah ti mai ang. Khatianga kan dam lo kha van ti ko a niang chu ka ti mai a. Kawr va vek ha ha khi kawr va vek ha tih pawh khi kawt kawn a ha ta lo a ni. Tunlai hmeichhe ho in pawn hi kawr fawn an ti aw khatiang ang ha kha ni eng ang. Ni rawn khawk a khan ti hian a rawn phei ka hmu atang khan. A hmel te hmu chiang thei em? Ah a hmel chu mihring pangai ang tho. E a hmel a tha em? Tha e, khami ka hmu atang khan amah pawh ka dam tawh ta maw? Ka dam kho zel a ti khan zawi mawng khan e Pathian a rawn kan a ni hi ka ti mai maw? Kha kha hmu ro ta ila ka thi mai thei tih ve te ka ngai tawh kha me tun hnuah. In hmuhna kha hnai em? Chumi nen chuan maw? Aw khetang hian khimi bang ang ve aniang. E fish siam pahnih vel. Aw. Rawn sawi kha nei lem chiang lo va. Nei ngem lo, khami ka hmu atang ka dam kho a ni chu. Mi bulah hian ka sawi ngai lo a, chu chu a tak tak a nia maw, dawt pakhat mah tel lo in. Amah pawh khat atang khan e van tit ko hi ka hmu aniang. Ka tia kohhran te pawh ti hian inmah mah em em chu ni hran chuang lo mah ila hmingin inkhawm te pawh ka thut lo pha ti khan ka tel kho ve zel a ni chu. Umm tha hle mai a. Tichuan i damchhuah leh hnu chuan i sih leh inah chuan i zu kal ngam leh em? A eng emaw chang chang chuan kal ve e. I tih phah deuh em? A ki fah phah em em hran chuang lo a tikhan ram vak te khan tikhan Ka kaw ve zeuh zeuh a ni chu. Kut khak tawh lo turin khang la tang khan kut ka khak tawh lo a ni chu. Tichuan nia i Chu chu ka ka hriat dan chuan tunah pawh tikhan a awm ta hei kang leh kangin an hawn ta pem lo kang tih te ran ang kang tih te maw chumi leh sawmi sabawn kang tih inkarah a awm a ni chu kha sia kha. Khami kha kha kang atang khan sangan ho hian an pan thin a maw inbawn nan an hmang a kha sia kha tun huat chumi ka dam lo atang khan rai pawh ka rai tawh lo a tikhan ram vak te hian chuan ka lu kaw zo zo a kut ka thlak ngai tawh lo a maw amah pawh ka bansan ti tih deuh tawh a ni chu. Nia ih a hretu kan nia chhun leh zan hi hlauhna kha. Zan han hlauhna bik kha i ni lo, zan kha i tan hian awmzia awm vak lo va, zan dar 12 pawh ni se, dar hnih pawh ni se tikhan i chhuak hmih hmih zel mai a, enge danglam deuh han hlauh deuhna bik deuh te i nei em nangmah tlem talin zan hi. A, silai leh Pat ka to silai a that phawt chuan silai mu ka pai tam leh ka hawi tin a ni mai. Khati zawngah chuan maw? Aw hlauhna kha nangmah awm miah lo tihna a ni maw? Awm miah lo e. Zan ing anga Khaw a var dawn tawh maw zan a rei tawh mi dan ve lo ka tum tawh chuan zan rei pawh ni se ka kal mai a. Dar hnih pawh ni se tho nalh mai kal mai zel kha nia maw. Chulai chuan nia ram vak mi kha in nia ram i ngam khawp mai a chutah chuan tuna i ram huai sei loh ang chi han hmuh emaw thawm han hriat ang chi han tih hraih kha tin te pawh i lo tawng nual tawh lo maw. A khatiang eng emaw mai mai hei a va hmuh ni chiah si lo hei runga min rawn vawm a. Tih te tlanglung sawmi englo vela te pawn hnam thluk lui kan ti maw khinglai hma velah pawh tikhan zanah ta det vela ka haw kho pawh tikhan ka khak atang hian lei thir in min rawn vawm mai a maw se ka haw lo kha chuan hnung lama ret teh chi ni tawh si lo ka haw lui tho a se engtin mah chu mi ti ngem lo a. Trust kha ni han chhun thin em? Chhun e, engmah ka hmu lo a. Khatiang eng emaw mai mai he ti mai ang amah va hmu ngem lo chu ka tawng tam lutuk tawn hrim hrim chu. Khatiang kha chu a fahrah em mai ti engah mai ngai lem lo ni maw? Aw engah mah ngai lo e. Chu bakah amah kan hmuh loh avang hian maw ho en pawn ka en ngai lo a. Mi tam tak chu misen tlan chhiat pui tur a kha. Tunlaiah hian engah mai ngai lo tihna a nia. Tunlai khangthar mize leh te kan khawsak dan kan ngaih tawh leh kan vang lai hun ti mai ang a awlsam zawngin kan vang lai hun ti mai ang tunah pawh kan a ni tho a maw kan a sim chuang lo a a tun phawt chuan khawi lai hmunah pawh zan reiin mi dan ve lo kai mai thei rek. A ram vah kha chu sima entir nan sanghal ven te buh a i a khati han ven ang chi ah kha chuan. Zan dar khat dar hnih dar thum pawh ni se ih inang vekin i la ngai tihna a ni maw? Aw. Thlanmuan te hi tam tak chuan kan pan tlang ngam lo an tia aw. Kan vengah Rawmthanga kha tam tak chuan an hre veng a. Khungte khawn e Thlanmuan chu khua thim tawh chuan a ti hlei thei lo a. Keini chuan e khatiang chu i ngamah kan ngai lo tuktin. Zan tin kan kan a nia ka ti mai a, Pathian zarah ti mai ang a awlsam zawngin tiang lampang thin han hlo tih hi ka nei ve ngai lo a ka amah pawh van nei ka intia maw mipa tak piang tur dik tak ka piang a ni te hi ka inti thin a chang phei chu chutiang vel chu ni mai. Ropui khawp mai nia tawn hriat te kha ngaihnawm dawn si a i hun a chep si a. Ehh han inkum reng pawh kha nakinah part two te pawh an la chhunzawm leh zel anga thi te pawh maw kan zawh leh duh che chu sanghal ngal chengin a han i kekawr han tai thliar deuh kawk ang te pawh a lo nei tawh han ka hre deuh a khalaia kha ka hre chiang ta vak lo deuh a maw. Ka ting hi tawng tawh tawh rawh. Aw tawng tawh e. Khami han hrilh chiang teh khawi lai hming nge? Kanglung ram sawmi tunah ui tui pawh kan ti maw? Khami khangah khan thang ka kam a, ka thang kam nakah khan tukhat chu thang en tun ka kan alawm. Ngan chang hi a lo awk a. A hma kha chuan a mawngah khan ka zuk pet a a thi emaw ka tih kha a ro thi zawng lo a ni a ro bawk kha ro nia maw silai pawh ka keng reng silai khan kan kap thin a khang lai khan ti mai ang ka silai kha firing pin kha chian lo vangin a pawk thei si lo a sangan chu vawi leh khat a rawn tho thut ka ram panin min rawn um. Kha kha a ding mai thang hrui khan a pawt tet mai tur ka ngai kha a ro pawt tet chuang ro a ro kat ngha kawrah chang e hmunah kan han in um tak tak mai chu e. A hrui chat tih na mi? Aw a a thang ngun a hang khun na ka hian a kat a maw? Chu chu kawrah khan mi um kho a ka kekawr thi kekawr thi fawn deuh mai hi ka ha a khamiah khan a rawn tai khet ti ti mai a ngho te kha pawnah khan tiin a rawn nawt khawk vek mai maw a ka kan khuh a kawl kam kha hmun a tha sia ka kan thui leh min rawn um thin thui fe min rawn um mai a a tawpah chuan change hung hi a lo awm a change hungah hian. Tihian ka peng mai a maw ka kan lut a min kan pen ve mai a a hrangin min rawn um nge kan inhre chiang lo ve ve kan in um tawn nge pawh ka hre lo maw. Hunga inpen chuanin a tlan tlang daih mai a. Aw, tlan tlang ve mai a. Rawn leh pawh tum tawh chiang lo a. Rawn leh chu a tum tawh lo a, change hung khakah hian a awi sia, awiah hian thanghrui ram khat ram hnih vel hian hnuk kho a, vawk anga hang man ngam chi ni tawh hek lo, tikhan change karah tangin ka en liam mai. Sum engzat vel nge nia? Sum ruk vel nia. Tichuan engtin nge i silai chu i zula leh i thlak ta nge? Ka zula leh a chu car leh ka tum a kan nghet thin a chu firing pin a chian loh vangin pakhat mah pawk thei lo a ka kap ta lo a tikhan a hnungah khan ka khat hnawk a va kan leh a a tlan kho na hnungah khan thiin ka va sar a ni chu thinga ro in tan vet a ro thi reng ro ui tawh maw chu chu a ni mai. Tlaiah te tukah te khan va en leh na chang khi hre tawh lo tihna a ni maw? A mihring rawnga tih chi ni tawh lo a maw? Thang awk kawt tawh an nia khatiang kha chu mahni kan in bat lut te ve ang ve ni mai. I hlau lo ni lo khan i ten i ten zawng tak khan e khatiang thang awk kawlh kha chu i va kal duh tawh lo silai chiang lo bawk si tihna kha ni maw? Aw. A ui awm duh dawn chu ngho chu tha em? Eh zung ri ve niang ti hian a inlawi zung ri nia zung ri ai ai chuan tlem a sei ang perek entir nan in chi ri ang tihna a ni chu. Eh tha hle mai a ngho chu. Chutiang ve. Awm dawn hle mai chutin han tlan a. Changel hung kara intum lut zauh an tlan pel chu inbih ruk siak te pawh naupan lai kan inbih ruk siak te pawh ka hre chhuak rum rum mai a, a ni leh nia nghal chang hnanga va phih awh te pawh hi nei tawh lo maw? Khalai kha ka hre min han hrilh chiang leh ta che. Ahh Dampui lampang ah khang kha chu Thangpui ka kam a maw ka thang kam nak ah khan silai pawh keng lo in ka lu kan a ngan chang chhum sarih hi a lo awk a tia an zawng zawk zawk mai a mang karah khan ka ngaihtuah ta Ronan tawi hang hi sei ve fu hi a lo awm a ka va sat a kha ka hrai ta a ni mang hmawr ah khan hang kha ka tia ngan chang chu a nghawng a ka va phih awk ta chu chu englo ka va a nghawng a ka phih awk hmasa maw tihian a zawn dawn a tan dawn khan khan thui a tum khan khami hnang khan a pawt ret che sia a tlan ret thei lo a ni chu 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 manga ka khung ta a hnungah chuan hnang dang ka hrai leh a a hnung lam ke khan ka phih awk a chuan ka kawn khawm ta ina mite ho phone in ka phone ta hei ngan chang ka phih ka awk a hnang khan ka phih awk a chu chu manga ka khung a a kah hrumna tur silai keng ngur a em phurin rawn kan teh ka tia an rawn kan a kan kap hlum a kan hawn a ni chu. A ke ah pawh khanin va phih awk tur khanin a hrui a kha mavin tih a ni va hawlh phei pah tihna a ni maw khawng deuh nan. Aw. A va hlauhawm duh dawn ve aw. Hlauhawm ve e. A tam tak chu ni sen ti ngam lo vang. Kan aw eng lo kan at hawi ve ti mai ang. Chutiang ve chu nia maw. Ni at hawi hi awm ve deuh a ta rawh. Rul ngan ina han beih che pawh kha lo nei tawh ni hian ka hre deuh a. Kha min han hrilh leh teh khawi lai hmunah nge. A zawng si kamah khan vawikhat chu ka zu ram vak a rawm. Ka khakah hian ha ro kha rawn ri kha rum rum mai a. Ka ru inring a eng nge ni ramsa sapa ngai an ni ang ka tia ka ru awm kha rui ngan hi hei ngan mipa ho kan chawn hnuai lam hi mi ngan maw tiang hi ngan ruh maw an ti tiang tet hi a rawn keng kha alawm thingkung ah khan thing rawng hi ti hian a inkham a khamiah khan thing awn ti mai ang a awlsam nen thing rawng chiah pawh a ni lo khatah khan kan rawn alawm tikhan a kung kha tiin a kan hawn ta alawm mi chuk tum khan maw a va kawlh awm ve aw chu chu a phawt lutuk mai ania maw keipawn mak ka ti ve tho khatiang khawpa rul kha khatianga mihring han. Mi se tum tak mai min han kan hawn a kha mak kha ka ti lutuk khan a hnungah kha chuan maw. A hliam sa nge? Hliam sa ro e a hnungah khan khawnze khan ka kap a maw number in. Khawl zial number in. Aw. I kap hlum em? Kap hlum e. Ei i thinglawnna chu sang em? Ahh fit 30 a a chuan hniam siang chu tiang ve chu ni mai. A mak tak tak a ni kha rul khan kha kha ka kap hlum a ni mai a. Aw kap hlum ta lo la chuk che ni rim a a lawn khung duh che ngem? Chu chu ka ring zawk a kei chuan maw? Nge ni hmun dangah hian chumi ka rawnna bun velah hian no awp a dang hi a awm a maw ni le aw tih te kha ka ngaihtuah maw khatianga min han kan hawn a kha enge khatianga min kan hawn nasa na kha tia kha ka ngaihtuah mai mai a ka ka tawh hnuah kha chuan a dang te hi awm leh nge ka tia ka hrang leh hnuhnawh maw a khang lai khan phone ka lo keng si lo a tunlai anga phone touch awm ang kha khang lai hun khan an awm lo maw. Awm se chu lo keng nghe nghe la kha te kha han la ila kharak te kha han ta ve ila that nen. Ani sei zawng kha fitting zat vel nge ni? Keini ang hi chu pate lampang hi kan nih avang hian ka ram khat ve chu a niang. Puiking pangai ho ram kha chuan ram khat chu a king dawn lo tih a chiang a maw? Kan ram khat hi a tawi a a ni mai a. A hlauhawm duh dawn hle mai a tawh. Eh mi han chuk se chu a hmun a kan thi mai thei chutiang ve chu a ni maw? Hlauhawm lutuk. A nih leh kan hriat chak leh deuh pakhat chu maw? Keipui sumsarih tia rual mai pahnih hi sawmi lungmawi ram eh Tiauva te kam Vanva kam velah khuanin an thlir voh voh tawh ni che khan ka lo thlir kha engtitia zin tawng nge an nih? A kan intawn nasa chu maw vang vakam ah khan nun kan sem a keimahni khan an tam an tam hun nun kha kan sem a ni khami kan sem kha sangan khan an rawn ngek ta rui rui mai. Dan vakam ah khan. Ai khawn khung ramah. Tiu vakam lamah zawk. Ai inglungmawi ram tho. Khanglai ram kha lungmawi ram lungmawi ram chu a ni ta khawn khung an tia maw. Khawn khung maw. Umm. Tah khan sangan kha rawn ngek ta rui rui sia eh chu an kah theih mai dawn chu ka tia ka hang kho kha ni sakeiin an lo seh hlum kha ro nia maw. A sanghal chu maw. Aw. Thing han rawnna mai tu awm si lo. Ka ut bun ken ve khan ka ka tum a tian ka han pawt thin a pet thei ta reng reng lo ka kap eng lo thei lo a. A eject thei lo nge? A eject thei lo ni lo khan maw? Ti hian kang tawh sa kha han pawh khan a pet thei lo ni. E inhmeh khan a per thei lo. Aw. A tawpah chuan a ka tia khatianga ka ka tum hnuah tikhan a awm takah chuan silai chu riak a ta thingkungah. Tian ram thum vel chu aniang chumi a ka rawn a tikhan ka en mai ni pawh min en ve mai. Sa chuan ei mial aw ei e chu ka piah lawkah hian an sanghan sum thum ai chuan len hrek ang tih hian se hlum a maw chu chuan ei a tikhan an ei chhungin min en reng a kei pawh khan tikhan an ei chhung ka nghak ve mai ka tan thluk ngaihna a awm tawh lo a tawpah min kansan a ka ka. Ka khuk a ka haw ve mai. Chu silai chu han per thei se chu keipui chu i kap ve mai dawn tihna a ni maw? A, tunah te chu khit an ni mai. Umm. Tunlai angah chu ni se maw? Nia. A chang hi chuan e. Ka in mai ngat rawh. Kha ka sakei kap lo kha ka insir asin ka silai a pet thei lo kha maw? Umm. Aw ngaihnawm hlawm hle mai a ni hei hun a chep khawp mai a damlo kan turin a rawn kal a tih hian kan han ko peng a ni a tun tum atan chuan duh tawk rih mai langin ah part two lamah te pawh la chhunzawm leh kha tum ta ila inkawmna hun tha tak mai min han siam sak a ka lawm lutuk e.